Mizorama Security Surveillance bungraw zawrhna hmunpuiah hian rawn leng lut ve rawh le. Cctv a man tlawm ber atanga to ber thlengin kan kawl a. Min dawrtute tan a thlawn liau liauin installation kan tihsak thei e. Wi-Fi camera, bulb camera, video door phone, pawisa chhiarna khawl a lem en thei nghal, biometric time and attendance, walkie-talkie leh security surveillance bungraw kaihhnawih chi hrang hrang kan kawl bawk a. Aizawl pawn lama min dawrtute tan pawh a hmunah kan kal chilh thei e. Kum khat chhung free after sale service kan pek mai bakah manufacturer's warranty kum khat kan pe bawk a, min dawrtute tan darkar 24 chhung technician on call kan nei bawk e. RS Traders, Third Eye Solution, a unit of RS Drug Store, D4, Upper Khatla, opposite Central YMA Building, contact number 986 232 7777.